tun tum video content a chuanin signal network tharang sia kan Whatsapp kan lua group message te private message te kan Whatsapp lu theilawa awma internet connection kan Whatsapp ina amu theilawa chu tiang harsatna kan Whatsapp alo awma ni chuan tuna video kan soi tur hi kan check na saber thin don ania Whatsapp hi kan long press anga helai pop up message ron lang avaron langa helai anhuai appsinfo ti kan hunga heta tang hianin appsinfo a hian Whatsapp appsinfo ena lu theini amai ro chu phone then kata he appsinfo hi aom velo wangin alan vethin lo wangin phone settings atangin kan lu tanga phone settings sa hian kan lu tanga kan tuai chawanga helai appsinfo a hian kan lu tanga tichuan manage apps a hian kan lut le don ani manage apps a hian ta hian kan application ho kha ta hian kan application list kha aron lang ta hian Whatsapp application kan zong don ani heti han zon hianin application ho hi atama han mu mai hi a har thina chuwang chuanin kan du chuan kan mu ma du chuanin helai search bar a hian Whatsapp ti kan type anga kan search mai nga ti chuan Whatsapp karon lang mai nga ani lo pon helai sot by apps name a hian kan metanga ti chuan kan apps active na ho kha lian ho kha achung lama hian mu mai thei turin alo mai don ani sot by apps name a hianin kan met mai nga ichuanin helai pop up message a ron lang helai storage use ti hi kan metanga ti hian hei helai hi Whatsapp kha alom tani kan zon ber Whatsapp kha tichuanin Whatsapp a hian kan lu tanga data usage a hian kan metanga kan lu tanga helai huai mobile data sim 1 te mobile data sim 2 te wifi te hei hi kan check tur ber lai chu ni heng pathum te hi allowin off ani chuan tuna ko nang hian on vek tur ani heng pathum hi atira kan soyang kan Whatsapp in internet a connect theilowa group message te private message te kan Whatsapp aron thlen theilo chuan katiang harsatna kan tok ani chuanin helai mobile data sim 1 ti te mobile sim 1 sim 2 wifi te hi kan check wat thina nga achan chu heng pathum te hi allowin off pal thei ni etiang allowin off chuanin tuna ka soyang harsatna kan Whatsapp in internet a connect thei don lo tina nia chuwang chuanin kan check wat thina nga tuna ka on lang khan helai togul atang hian helai togula hian kan metanga allowin off ani chuan tiang hian kan on vek don ania
kati mai te khania chuanin apps info lu na hi kan phone settings te en an lo wangin kan phone man te kan phone model brand te en ang lo wangin apps info lu na hi whatsapp apps info lu na hi alu na tur kan thelo ni chuanin comment section lama kan lo soi lenga kanin hril le zel don ania